ka thon thu chiar te hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chowa khwanu samsui aziak tu zo chum pui pa a chun zom na rovan ser mun khwa a thleng hlupui atong ta khwa lo war chuan rova chu a in tela a puan te chu ipte puya bengin akal le ta lenga akal hnu chuan luite a han po a chu lui kama chuan khwa po chu lui kama chuan hiak thar tak tak a muta a khwa hla talove atia chung hiak chu a chui ta a tlang lama a chui zela tlang a han lon chuak chho chu khwa a muta a ar khwang po a hreta a chu khwa chu panta a khoton tira ina chuan a han luta nu pakhat hian vok chaw alo chhuma rova chuan kapi tui kalo in te ang atia chunu chuan I du tokin in ro tlangwal khoi khwa ngei ni ti in alo zota rova chuan kapi thial zol khwa ka ni a hei ang khwa nge ti in a han zot ve a chunu chuan sermun khwa ni hi khonge I thlen don thu ha chol ro alo tia rova chu a han thu ha chola a ril ruin he khwa te hian hlupui te chu lo pem ve se o atia kapi in khwa hian mi khwal lo pem thar te an omem ti in a han zota chunu chu a han ngoi wangwanga ome khulai veng monga khwan an oma an nula hlupui an ti phei chu a mel thatakani zantinin an ina chuan tlangwal an leng khat thup rengmaya an lo pem tir chuan mi in an khongaya bu hum te an pe a chawhmeh tur balte mai pol le mai te an pe a atia rova chu a hlim hle maya kapi chu nula hlupui chu a to hle kapi chu nula hlupui chu a to hle ani mo nui chungin an tia chunu chuan a tir chuan to hle ma se thakal ta atang khan chuan tu tlangwal ma an leng tangai lo chu nula chu tu man an lova chawhmeh la a po an som du to lo khoshing an nei an tia an ti riau to maya ke chuan chu tianga khoshing an nei po ka ring lo hetiang hi in erwang le nula tlangwal in thik wanga in pu mo na ani du khop mai an tia mani phei chu an ina leng thin tlangwal hna hlupui chuan an lova chawhmeh tur lak adila chu tlangwal la chuan a chan po chang lovina kalsan deya hlupui chu a zak box sia a hong thatur chu ka en zuya a trapaniang amit te anuaya ka khongai khop mai tlai ama mi te fe hoin an tram le mai an ron hon te chu ka zuk pek tira an lom hle maya tuna chuan tu lova fe ma an dil tangai lo an pa fa hovin tumbu ten khora chakai ten khora tuma puin an po vak lo atia rova chu a tho phat maya kapi in thangber khumo hlupui te in chu ti in a han zota chunu chuan ni in thangber khu an in chu ani khu atia rova chuan chu in lam chu a pan chuk ta a sum mun an thlen chuan in omem a han tia nula oin ome lo lu dro a ron tia rova lo lu hlupui na lo mu chuan rova atia lo tlan phea rova chu a han kwa chok maya rova ka ngai thin lu tuk che ka han mu che chu ka va han lom tak em atia ami tui atla zoi zoi maya rova chuan hlupui ke takhian a sin ngai thin che in kholui char lian kho a ka vakala an lalpain in chung kwa a khwa ata a hno chua a hno chuak cheu ti ka va hria a ka ron zong ta cheu ani ai si tlanga pu ka kariaka hiak ni om tak po ka hmuwa ka ron hrevong vong che sin ti chuan lungsir khwa ka ron luta lungsira in thlen tumna a khan ka thlenga in chanchin po ka ron hrenuaya mi pangai nan zui cheu ti te ka ron hria a ramhnuai in lu tan tirna thingri bula khan ka han lut ve a in hu ka ron chui ta char char ani ka han hmu ta che hi ka ban lom tak em hlupui ka mangai che ni a han tia hlupui chu longa wangin abianga mi tuia luang zoi zoya rova chu a han ena rova hemi khwa mi te chuan min bedu to lo asin khoshing nei mi tia nangpo in khoshing nei te chu min thin hrik ve mai lo mo atia rova chu anui ta khoshing za po nei la ka poi ti lo hlupui khoshing za po nei la ka poi ti lo za lek po ni lo khoshing sang khat po nei la a poi lo kan khwa lo pem dei ro
kan in nei dawn nia bula kan nga in chung le kan chung ei khop chu kan nei a han tia hlupui hlim lutuk chuan rova chu het takin a han ku a soitur an nga dun boka soitur an in chu ani bere rova chuan hlupui chu a han en thin tun ma zong ain a thain a hria a samte chu a han chul saka hlupui la hlim ti hriat takin anui ver ver rang maya rova chuan hlupui khoshing neya in pu hi khochak lam lal chuan an phal to hlei nem chu tiangin khoshing nei an om tak tak ngai hlei nem abik takin nula hian khoshing an nei deuh bika a chan chu anin erwang ania nula mel tha deuh kha nula pakhat bial pa in lo rim gun ta se kha nula khan chu nula atlangwal du deuhin a rim ngun kha khoshing neya a pu ta thin ani an ti dan chu naupang pakhat kha engawm peka an thlem lung oya marcha nei tir vak maya nakina ipum ana chuan min enga tinge an ti chuan nula chu mi khoshingin min tina tiang che tu man he kan thil ti tir che hi an hret tur ani lo ishil vai chuan chu chu kha kha kan pelovang che kan vel ne kang che an tia ti chuan an er zong le an huat zong chu khoshing nei an pu ta thin ani a han tia lupui chuan e lo ni mo kan om tir chuan kan ina hian tlangwal an lo leng khat tut thina khoshing neya ka than atang khat chuan tu ban lo leng du to lo abiak po min bedu to lo atia amitui atlata a rova chuan hlupui trap du mata che an lo leng du lo le kan pahnia ta na thani mai alom ten aruk ten sen lai na wang nui dunin lungrual ten tlai khwa po var dunin ti hla kha kan ta na phu ani mai lo mo an ti chu lupuin wi chu aza em maya rova ibulo om hi chu anuam mange ma se kanau mi pa le kanu le pa an oma an muhil theibik ngang an benga chi hruk mayang a han tia an nui dun kia maya heti la hian hlupui nu le pa le anaute ramkal an lo honga tumbu le chakok an ron hon tu maya aite an ron khor tu bok a hlupui pa in chunga ron lu chuan rova chungun fein han ena heti la hian hlupui nu le anaw rol thar an lo lut ve a hlupui pa chuan mami bulat langwal ha kabala mungai lo ve hemi khwa tlangwal hi ani nange a ron tia hlupui chuan kapa rova ni hi thialzol khwa ani hi a han ti chu hlupui pa chuan mana itlan bo lai lo chhar tu che kha mo kha tlangwal i soi thin khamo a han tia hlupui chuan o kapa ani hi kha tlangwal min on kol tu kha ani hi lo om lovin min lo mu lo se chuan ka thi dei tong atia hlupui pa chuan e ni mo ka fanui lo chan hima ka lo me khonge in chi bai te ang atia rovanen chuan an han in chi baya an han thua hlupui nu in rong a han bola heti lai hian rova chuan kapu hlupui hi hemi khwa in an lo en dan ka lo hre to a khoshing neya an pu a tu man an be tha du to lo che u ti ka lo hria tin hlupuin tuna in bu hak lai lo chu bu in nei to lo thu te a lo soya kan khwa lo pe me ro kan khwa thia zol khwa hi heta tanga ni khat kal velek aniang kan ban man lo deuh ani le kong laka kan ria ka nga ni maya kan khwa chuan bu kan nga eitur engma lungai thlak lovang ke ni po in bu chu kumhni tlatur kan thara tin kan khwa chuan khoshing nei phal ani lo om zia chu khoshing tak tak a om lova abik takin nulain in thik na awanga nula swal deuhin an erzong an pu chiat na ania tu emo an thama marcha nei tir vaka an pu malo nat khan tu ti na chenge ti in an han zota chu an mi lo tiam ruk nu emo pa emo chuan an nula erber khoshing ti na ta an han soya chu min an lo oi an lo tenin an lo thin hrik thin ani kho chaka kan lalpa seipu e chuan hetianga mi ti hming chiat ching hi chu a hrem na thei khop mai a khwa khoshing nei om a phal lova a om lo renga a chan po a om lo renga a chan po khoshing neya mi pu tu te kha adop chhuaka a hrem hrep thina tu man khoshing nein mi an pu ngam ngai to lo lupui po ser hmun tlangwal zong zong in an rim khat tut mai thin chu ama er ama elrel tu le I chik tu in khoshing neya apu ani hi a engpo ni se he khwa omreng hi intana nuam lovina thalo naktuk zinga mi tho main he khwa hi chwa sanang u kan khwa lo pem dei ro u kan lalpa po in lo pem chuan alom hleng atia lupui pa chu angoi vung vunga kan pem dei mai don emoni chu le atia
rova chuan a si sarep sang ni a chu a han phora kapi hi lo thuk phum la kan so don ya atia zanri atian han ei pe chuan zanrian eya choi lai hian hlupui chuan kapa rova te khwa chuan pe ma u an khwa chu nuam asin an fel hlom boxia rovanu le pa le anaw sang te po in min duat viau asin an lal pa po a fel mel khop mai naktuk zinga mi tho main in hi chwa san de ang u he khwa mi ten min en dan hi kaning hle to ni tu ma hian min bedu lova atia hlupui nu chuan mama pa adikani hei he khwa chuan tuman kawi ka ar po min ti du lo hi naktu zenga mi tho main ikal de yang u hlupui kan bu hak lai khi zanina deng zawang che kalkonga kan mamong atia ti chuan atuk zinga zing taka mi tho ma in phur chhuah chu an ti thluta a zanre kham chuan hlupui chuan rap ha ka bu hum chu choi thlain se sumhuna den turin a han choi chhuaka rova chuan kalo den puyang che atia suk pakhat chu a han la a hlupui chu nui saka bu chu dengin hlupui le rova chu an hanin rona an deng chip zung maya heti lai hian tlangwal pathum an lo kala rova le hlupui bu deng chun ron era hlupui nawin an bu deng chu meicherin alo ena buan han deng zo chu hlupui chuan bu chu an thapa an thlei ngala a thlei zo don chuan tlangwal tangpo an lo thlen bel le ṭeuh tawh maya hlupui chuan a bu thlei sa chawi lu pa chuan lo leng ro u enga nge pawh na in din reng a han tia tlangwal ho chu an lo lut thama hlupui chuan khawhring ka nei atang khan tu manin bedu to si lova in lo leng du to box si lova khwa har du te asin in lowa fe a la min som du to box si lo khawhring hi in lo hlawin in lo thin thik hle mai zanina in lo leng po hi amak ka ti kalawm box si ka zak deuh box si atia anui her maya rova chu alo tong ve ta thian teu ke hi rova ka nia thial zol khwa ka ni hlupui hi ka mi hriat hnu ania ka ngai theilu tuka ka ron zong chhuak ani hi khawhring nei in ngei awangin tu manin lo rim du to lova keila chuan khawhring nei te mei chu enga ma ka lo ngai si lova khawhring za emaw zanga emaw pawh nei se kan poiti lo khop mai kan poiti lo khopa nangnin in lo du lo hi keman ka lo nei dei ange chura du lo nan nei na nge an ti ang deuh khan in du lo chu ka lo nei dei ange atia anui hok a tlangwal ho chu anin en rak rovala chu apalianin a hmela thasi anin hlupui khawhring neia an ngei awanga an rim ser nge ni an kom ser la chu hemi khwal pa la hian a poiti lo na sa mei sia khawhring za pawh nei se ka poiti lo ati mei sia khawhring hi engma alo ni lo amoni le an tia chutia tlangwal ho in beru sap chu rova chuan min lo ngai thateu khilam kan lo pem thla na lama chuan kan lalpa seipuan khawhring nei hi a phal lova khawhring nei an om ngai lo he thil hi in it sik wang le in pu chiat na wang mai ania in thiat chian du chuan khawhring neia hlupui pu tu kha wal upa hovin han do pula ati tir tu nula pakhat emaw pahnih emaw chu a soi vat meang a pum na chan pawh kha hmarcha an ei tir vak ani nge yang apuma han nat ve le khan tu ti chenge tin an han zot nge yanga midang tu emaw om lai ani nge bokanga chu pum na pa emaw nu emaw chuan khulai lo pem thar nula hlupui min ti nat an ti nge yanga chu nula te chuan rap om takin an han meng phar ve langa pem thar hlupui chuan khawhring anei ani chu tin an han soi daranga chu nang ni tlangwal ten enge khawhring chu ti pawh hrelovin hei hlupui hi in lo rim hlawa in lo kom sera ma se ka soi tawngin chura du lo nan nei na nge ti ang deuhin in du lo hi ka lo nei dei ange atia nui hok maya serhmun tlangwal ho pawh an thil hai let ling zawka tlangwal in leng an hawn hnu chuan hlupui nu le pa chu an nui hok a rova serhmun tlangwal ho chu hiti hril hai let na ka lawm le antia hlupui la chu anui aza em maya rova fiam tu ilo thiam hi mole ibula om hi anuam ngot mai atia an han ti le tala atuk zinga mi tho ma serhmun khwa chu asan chu an rel ta a thei angin anin siam lok ta an mamo chau chu ken turin an siama cho an chhum loka changel na in an fun dia ma chawhmeh tur ero chu an siam lok lem lo
an mut don chuan hlupui chuan rova kanau hi ro nga ka ania nga ka ti mai ro atia rova chuan ni mo nga ka kabula hello mu vela atia nga ka chuan ka du lo ka u hlupuin a phal lowang atia an nui dar dara serhmun khuwa an chhuah san ta khuwa han var det chuan hlupui pa chuan khaile in phurila ikal chhuak watang u mi an lo tho ma nge mi an lo tho man nge atia thom dim takin in chu an chhuah sana kongkhar chu sukin an dova serhmun khuwa chu chhuah sanin thialzawl kholam chu an pan ta a serhmun le thialzawl hi kho in kalpo fo an nia kongpo a chelova kalkonga luite bula cholin chahme te siamin chaw an han eya khuwa lo thim don chuan mau ro la khomin mau mei cher tel li lai an han siama hemi kan chit zo chuan thialzawl kho chu kan thlengang an tia serhmun lama chuan zanria an ei nak naka in khata tlangwal pakhat chuan ni zan chu hlupui te ina kan zuk lenga tlangwal lian deuh mai an ina chuan a lo thlenga thialzawl tlangwal ania a hming pawh rova ania hlupui khawhringa pu chungchang hi a rawn sawi chhuaka hlupui khawhring nei chu in lo hlau na sa mai sia in bedu lova in leng du bawk chi lova keila hian khawhring nei te chu kapoi ti lo na sa mai sia khawhring za pawh zanga pawh nei sela enga ma ka ngai lo hlupui hi ka lo nei deuh mai nge chura du lo nan nei na nge ti ang deuhin serhmun wal ho du lo thialzawl walin in nei na nge te atia min ti hril he ang reng khop mai ti an sawi chuan chung ko pa ber ni chu azak khop mai a anui huk huka thialzawl wal chu in tluk lo hle ni chu adiga lom khawhring hi a awm tak tak hlei nem nulangei zawng in thik ten an in puh chhiat na ania hlupui khawhring in min tina ti tu kha han dawh pula nula tu te emaw an ni nge yang in du lo thialzawl wal chuan a nei deuh dawn ani chu hlupui anga hmel tha te chu in hmule mai tawh lowang atia anui huwa renga zan lama chuan zawlbuka tlangwal ho an ti khawma an zinga pakhat chuan ni zan hlupui na tlangwal lian deuh khan khawhring chu a hlo lo kha hlupui hian khawhring za pawh nei se ka poi ti lo in du lo le keman ka lo nei deuh ange chura du lo nan nei na nge atia mi ati hril hei lek lek a lawm le khawhring a awm tak tak hlei nem khaw chhakram kan lo pem na lal pa chuan khawhring nei a phal lo chutianga mi pum hing chiat ching chu na takin a hrem thin atia tuna hlupui pu tu naupang chu wal upa ho vin han dawh pula nula pahnih khat hlupui ertu khawhring a nei ti tu te chu in hrevat mai ang a ti le ngala tu naupang nge hlupui khawhring in min tina ti tu hi mikhwal tlangwal sawi kha a dik rengem ho i chin piang u ti in an rota a tha lawm naupang chu pupian a fapa lai sora la ani kha kum som vel bor aniang an ron tia an zinga an wal upa chuan chu ko teu atia tlangwal pakhat pahnih chu an chhuak tanghala mipa naupang chuan ron hruai luta tlangwal ho chuan an thut huala wal upa chuan lai soral tuin nge hlupui khawhring in min tina ti ro ti che enga ti nge ipumana thatakin soiro chu ti lo chu hei tlangwal ho hian an va hrap dawn che nia an han ti chu mipa naupang chuan a hlau khop mai a tlangwal ho chuan an lo vawa thingfak ten an lo tin fiam vela chu mipa naupang chuan min vasu ka soyang ati ta chuai mai a mipa naupang chuan nula uziri le uzomin marcha min ei tir faka ipum alo nat viau huna tuin nge tina che kan ti anga nangin pem thar nula hlupui khawhring in min tina iti dawn nia i soi chhuah ve chuan kan vel hrapang che min tia min ti tir mana kai bu min pe a han tia tlangwal ho chuan khai alo ni mo ziri le zomi chu an lo va sual ve hlupui pawh kan lo va ti khawngei thlak ve tiru zuk rimila engkim kan hril vek dawn nia an tia mahse an wal upa chuan zan in thut a zuk hril angai lo tuma zan in chuan zukleng su naktuk zan lama in la zukleng dawn nia atia wal upa thaw zawmin tuma an leng talova tlangwal thenkhat chuan naktuk chu hlupui kan lova chawhmeh la turin kan sawm te ang ti tawk te thenkhatin thingro awmna ka hria thingphurpuiah ka sawm ang ke chu chawhmeh ka zuk pe ang ti tawk nen an ri leia hlupui te an awm ta lo
tuk zan lam chuan tlangwal rual ho hlupui rim tur ho chu an chuk tha trak traka hlupui te in chu alo thim thak mai sia mak an ti hle a sum huna lutin an kongka chuan han ena sukin alo in dova an hoi hai nge mai hlupui te kom chak pa in hlupui rim tum tlangwal holam chu alo bia tukin zinga tangkhan hlupui te hi an re thiap maya tlailam thlenga thom an nei lo ta ga chuan ka zuk era an kongka chu sukin an lo dova ka ngai thalo chuan kongkhar hongin in chung chu ka va bia alo ro khoi maya tukin zinga mi mut lain an chuak aniang kan khwa hi an pem chua san aniang nangni tlangwal ho la in rim du to si lova in lova chome la in hlupui la in som du to box si lo an tan chuan kan khwa om reng hi chi po ani lo reng ani atia tlangwal ho po ngoi rengin an thot dam dama nula mel tha hlupui an khwa ser hun ti moi tu chuan an khwa han chua san chu an tuar tlang hle maya nula ziri le zomi chu an hukhop maya tu tlangwal ma ni na chuan an leng du talo ani ser hun lalpa in hlupui te chung in a khwa an chua san thu a han hriat chuan poi a ti khop maya hlupui nula mel tha an khwa ti moi tu a han om talo chu ngui ve roi mai ani hlupui khoshing neya an pu dan te a han hriat phei chuan a thinarim hle maya thu apuang ta hiala tuna tanga mi khoshing neya pu tu piang chu ka khwa atangin ka hna chuakang atitani hlupui te chung le rovaten thial zual an thlengta rovate ho chu khothim hnu fe in thial zual khwa chu an thlenga khwa mi te po an lo mu re thiap to a rova chuan hlupui te chung chu an ina a hruai luta kanu kapa keima ni kan nia atia me han chem al hloi maya rovanu le pa le sang te an lo thova ma mai la dam mo ivan re re ve apain alo tia rovanuin mama hei tu te nge ni aron tia hlupui aron ding chuaka kapi keima ni kan nia hei kanu le kapa an ni hi kanau ania sangte damem an ti zuya sangte chuan u hlupui nang ni mo kapi kapu khonge i in ji bayang u atia a han chi bai hloma rovapa chuan hlupui nang ni mo hei hi inu le pa mo atia a han chi bai ve a rova chuan sangte cho han chumte kan rila tram viau ania a han tia chuata thuin rova chuan hlupui te chung ko chanchin an lalpa in khwa atanga hno chua dan tha tuman dan tele serhmun khwa khoshing neya an pu dan zong tele min an thin hrika an ensan dan te a han hrila an tana serhmun khwa om reng a hrom zia tur chu kapa i hre thiam vek anga kan khwa lo pem turin karon som ta ani a han ti chuan rovapa chuan iti thakop mai thamong takin omro u naktuk lama kan lalpa ka hmuanga inin turbuat sei dan turte kan relang chu le bar lam chu lungai reng suang chu kan khwa hian bu kan nga hle nia atia tupui pa poin a thamon thak hle mai atia zan lai vela chon han eya chuta mutna te siamin an muta an mut ma chuan hlupui chuan rova chu a han mel rala nui sai chungin akut aron vuana rova kalome tui takin muro atia an muta atu khwa lo war chuan sangte aron thova paikong lain tui choi an tuma lupui alo tho ve a sangte min lo ngak ro atia paikong in tui ruak aron phur ve a tui khura an liam dun ta a rovanu le pa po an lo thowa lupui nu le pa nen an han thu howa rova pa chuan in mutu yem in ha om sia enga tingein lo tho du atia lupui nu chuan kan ha love rovan min throy dan tok athiama kan ha love atia rova pa chuan mamanu kan arpatuai kha vamante kan talange bucher mai mayang atia arpatuai lian zet chu an han tala rova pa chuan mamanu tui han lumro ati lai chuan sangte le hlupui tui choi an lo honga tui chu hlupui nuin alo choa tuk thuan ei kham chuan rova pa chu lal ina avakala pem thar anom thu te avashila hlupui te chung kwan ni thu le charlian kholal pain an chung kwa hno chhuwa dan te le an chuak ta chu tu ten emo tha tuma an thu te a han thrila thial zolal pa chuan charlian lal pa chuan hlupui te chung hno chuak amo kan khwa kan lo nei hlo anga ni mai lom du lo pem lu zel ro se atia anui huwa lalpa do ro ta chuan
voin lam chu fe chuak an om to om sia zan in lama tlangau kan au tiranga naktuk lama anin tur chu kan sak sak don nia tuna in ina emni an om atia football lenga chuan ni e in an nei hma chu kan ina lo khosave mai ro se an nula hlupui la so ka fapa hen tu hle maya hlupui po son adu ve hle in ka hria la in nei tir mai te ka ril ru ka ni atia nelpa chuan e thalom hlupui la hmel tha I fapa la alian thain a hmel tha a sa kap thei boxi anin hne ngotang atia rupa po alom hle ni zan lam chuan tlanga ron awa naktu ka kan khua pem thar te in sakdur tuk thuan e khama chemle sei pui nen tho chua pui tur aron tia khotwal mi pui te po in hlupui dula hmel tha le achung ten lo pem ti chu an lo hre ve vek to tlangwal ho chu an phur hle ni pem thar in sak sak tur atu jing tuk thuan e khama tang chuan nula tlangwal le pa ho an lo thok chuaka hlupui te in tur chu an han satan ta bang tur mau chit pol in chung tur di lo sat pol nen mani ti tur lam lama an ri sang sang maya in lian thatok chu kar khat chungin an sa zota an lo hmain tlangwal hovin bu zem an han kuala bu an han chhun sak rui rui maya zem moi mok bu hum an nei tamaya hlupui nu le pa chu an hlim em maya then khatin ar an ron pui chhuah boka lelpa in asum sui sa le suk pahni an ron da boka an phui sui ngal hle ni in an lo don di ma chuan rowa chuan hlupui ti te kan chula chawhme la in vakal te ang atia rowa chuan a ril ruin an vau bula sakira tlan chan adua hlupui hi thama lo ingha tir adua sakhi aka hlo chuan hlupui alom don mina hria anin lo thar tura sakhi sarep an chomtel ngei aduani hlupui chuan ni a em lian deuh kan phurange atia chawfun nen an thok chuak dun ta rowa chuan an vawa sun hlukha sakhin tlanin a ringa an chulan han thlen chuan rowa chuan hlupui samtok le bokbon vel I lo vaila vawa hian kan lut lok ange atia an vawa sun hlu chu alo ra nge ya a han en chian chuan sakhin alo tlan hle ti a hria a hniak a chiar dap maya rowa chuan chan na rem chang han mela a pia dewa thing chu han ena a kak vel chu han thut nan a rem hle boka ta khian changela tha ang atia a let le ta hlupui chuan bokbon le samtok alo la rui to a bokbon te chu an han baya rowa chuan hlupui solai kan wawa son sakhi chan kan katuma min lo ngak ro a han tia hlupui chuan te reng mai ka lo ngak changang che kan thim takin mau mai cher kan siam don lom ni atia rowa chuan ni kan siam ang chu atia mauro waumi a han la a mai cher pahni a han siama baiten han chum hin hnu chuan chaw ten fa ka hlupui chuan bokpon le samtok te hi kalak bel lengem atia rowa chuan angai to lowang kha tam tok to lom atia hlim takin an in koma hlupui la hlim ti hriat takin an nui her renga rowa chuan hlupui hei inte han lo fel ula in nei lam te kan tin tua don em ni ang a han tia hlupui chuan rovai thu lom ka thi mei tur min chan chuak tu I nia adik tak chuan ka hmu tir phat che tang khan ka ril ru ila ngal vek ani nang hian min du lo la chuan ka ril ru nang ko tang a han tia rowa chuan ka chhar tir che khan I bal na sa sia mel po ka hmu chiang theilo I sam la kha a phen phet mai nen nu nge nu lai ni ti po ka hrilawa ma se hen in bol faya bu kai lo mu hil ka han hmu che kha chuan ka phuna stesin van chung nu lai mo ka ti che a han tia hlupui chuan rowa chu achum aka min bol vel te su atia anui har hara hetia hlim takanin kom chung hian alo chahnu boi to maya rowa chuan ani hlupui sakhi chu koba chang to nge o I lo hlawa ngem han tia hlupui chuan hlau lo ve a mani poram pil rila kar khat lai ka te kha hre to na nge min ron ngei to su ron hlotling ang che atia rowa chu anui saka wawa chuan aluta a hlupui chu thlam nam thla ka aboka ral khata tlang te chu athlir wang wanga rowanen anin ton dan te le rowanena anin hmangei dan te rowan in nei puya asom te chu a han nei to a hlim hle maya rowa hi anei chuan khovela mi hlim ber ani hialang ti te angei to a hlim hle ani heti lai hian silai a rikhok tarai mai maya
lupui chuan rova hian sakhi chu a rawn kap angin le silai la a ridum mai sia rawn kap se kawati em ati ril ruk lai chuan rova chuan vaw atangin sakhi rawn pu chhuaka lupui chu alo te teng tunga thlama rawn thlen chuan rova chuan lupui hawng fatila sakhi sa hi zanria hmea hmantum mang o atia ema bokpon le samtok lupuin alo rem chunga chuan sakhi chu rova chuan a chuanga a phur tamaya lupui chuan rova ip te le silai akenga an kal chak dun hle ani khuan lu hian khua po ala thim lova rova phur chunga sakhi an lo hmu chuan rova sakhi ka pani mo an lo ti chuan nui chungin hei lupui ka hi nia ati zela lupui chu alo nui har har thina ni ka ani hi ati zela inan han lu chuan rova nu le sangte lupui nu le pa te chuan rova phur chunga sakhi an han hmu chuan an lom hle maya rova phur chu an han chawi thlaka rova chuan kan chan zung anga sakhi sa hi zanria hmea siamang atia a han chana anu chu sakhi sa a chhum tir hlek maya a ko chung ten han puwa bel dangin a ko chung le a chek a han chhuma sakhi dar chu lalpa tan a han da thir deng sa tun nen sangte hi lalpa pe la hi thir deng o atia sangte chu sakhi sa kengin a chuak ta an chhum bang chu an repa tul ruk lai sakhi sa chu an repa sangte in lal sadar aron pek chuan sangte in lal sadar aron pek chuan heu sangte iuin sakhi ka palo avati zia ve alo tia lal upa boiling a po chuan ani lalpa ka wa hong ve ange atia lalpa chuan upa boiling lo leng le donia atia sangte le apa chu an hong ta ropa chuan lupui rovanen in varam wa ka ni mo I ha em atia anui hwa lupui chuan ha te nang rova hi a hang ka chawhme lak zong le sakhi aron phur veka a ha khopang atia rova chuan kapa ama khop mai lupui bula chuan ka ha theilo reng alo ti fiam thuwa rova nu chu alo zak dewa mama lupui nu le pa po anom an zau me alo tia lupui nu chuan mai maya rova hi omlo se kan fanu lupui hi athi nei tong rova hian kan fanu hi nupuya a nei du phot chuan hnialna kan nei lo ani lom ni lupui pa a han tia lupui pa chu alo nei huwa chungpui nu in tha iti ang chu kapome atia an nui tlang dar dara rova naw sangte hi chuan a u rova le lupui hi anin du hle ti a hria zanria tur po an peita chuata changel hna pha in chaw an han khora alaya sakhisa an chung vum nok maya rova nu le pa le lupui nu le pa in hlui khata a thalai hovin hlui khata an hlim dar hle ani atuk lam chuan lupui te chuan anin thar chu an lu ata rova chuan sakhi sarep tul thum chu an rapa an rep saka lupui nu le pa po an lom hle ni lupui te na chuan zantin mai hen tlangwal ho an leng khat tu reng mai ni heti khopa nu la hmel tha hi he thia zol khwa le a che vela an om lo ani khati zong kha an le phot ro se